Welcome to PC Shah's channel. Kan duty na kha ziaktu Lallawmkimi late. He thu hi Pi Lawmkimin a dam laiin min rawn thawn hman ta lo a, a pasalin min rawn thawn a ni. Lallawmkimi mamit hriat reng nan Awle, thlirtu zawng zawng te, a hmasain ka nupui Lallawmkimi he PC Hras channel subscriber leh story writer ni bawk chuan ni 14 thlaruk 2020 khan chatuan ram min pan san a. Amah hriat reng nan leh ka sunna tan ama ziah ngei true story PC Hras a thawn hman tak loh kha kan ngaithla dawn a. Khawngaih taka min lo like sak a, min lo share sak turin ngaithlatu zawng zawng te ka ngen hmasa che u ni. PC Hras nen hian an inngaina em em a, kan nu khan he channel hi hlut em em a ni tih kha ka han sawi hmasa duh ni e. Tunah ama ziah angin. Kum 2016 February tha lai a ni a, marawh chu Mizoram hmun hrang hrangah ruah surin khami kum khan ruahtui pawh tam hle nih kha. Keini female surgical ward a kan duty lai a ni a, nurse leh doctor indaih lohna avangin keipawh gynae lam ka chang chawt a. Khatih hun lai keini ho kha Health and Family Welfare Department hnuai service pangngai tak nei lem lo, CMO transfer order hmuha PHC leh Sub Centre a kual tawn kan ni a. Tin kan awmna khuaah khan health worker chu sawi loh, surveyor pawh kha tlem tak an ni. Keini nurse ho khan kan form kem kualin vaccine pek pawh kha kan kut a ni tel zel lo thei lo va. Night duty leh day pawh sip vak hleih theih ni hek lo. A tul dan ang zelin kan duty pawh CMO in min sik sawi kual a ni ber a, hah pawh kan hah na ngiang mai. February ni 16 zan kha ni tain ka hria, Doctor ward round ka follow a. Hemi zan hian emergency case, accident, rul chuk pumna tih ang reng kan nei nual a. Tin, damlo admit lai hi discharge kan neih loh ni lo ni bawk nen, gynae ward, isolation ward tihah chuan kan khat thaw khat viau bawk. Chu chhapah kan nurse duty pui ma remila a fanu damloh chhuan lamin khawpui lama kal lai lo ni kher bawk si, khami zan kan han buai dan kha. A hnua ka ngaihtuahin a lo kha tih dawn vang a nih ngei kha tiin kan thil tawn mak tak kha ka ngaihtuah let thin a ni. Lawmi, lo kal thuai thuai teh hei, kan nau nei tur hi a tui bawm a keh tawh, labour room ah sawn a ngai. Tia Zothanin min lo auh chu hriain dressing room atang chuan ka tlan chhuak nghal a. Kan nau veinu chu lo chau nasa tawh mai. A pasal pawn a awm chu ka au lut thuai a, labour room lamah chuan kan innawr lut ta a. Darkar chanve dawn chu ni ang room a kan inbuaipui kha. Naute chu tha takin kan chhar a, rin ai takin a lian a. Kei chuan equipments vel ka buaipui a, nurse duty dang pakhatin naute chu lo tifai mek bawk a. Kan hlawhtling ni angaiin kan hlim tlang hle ni. Mahse kan va hlim rei lo kher em. Kan naute nu kha nau a hrin hnu tang khan a la che chang eih lo a nih chu. Ka ngaih a tha thei mawlh lo. Doctor kohna hun a awm tawh lo. Zothan, hmanhmawhin ward-ah khan monitor lo va dah ula, ventilator kha hman theih turin lo buatsaih ru. Kan naute nu hi chau mah mah, mihring kan inchan lo mai ang e. Ti tuar tuar chung chuan kei pawh chu ka phili buai nghal vat a. Glove ka phelh a, nephron ka inphelh mek lai chuan kan naute nu chu thawk leh khat a rawn thaw hrawih mai. A harh dawn a nih ringin ka pan nghal vat a. Mahse thawk chu muangin a mar chu mumal lo hle mai. Ka ngaih chu tha lo tawh tak zet a ni. Tichuan minute rei lo te ah duty dangin an tih tur an tih zawh chuan ward lamah chuan kan innawr lut ta a. Ventilator leh thil tul dang dang kan tih buai lai vel chuan an pa, naute pa chuan a fanu chu lo buaipui ve mek bawk a. Naute hi hmeichhia a ni. Kan naute nu chu minute tina BP leh monitor counting chu hniam zel a. Patient dang buaipui a lo ngai ve bawk nen duh angin kan inbuaipui hman lo a ni ber. Zan dar 11 leh minute 45 velah chuan kan duty room atang chuan Mapuia muhil chu rawn rak vak mai a, keini ho chu kan hawi phawk nasa hlawm ngei mai. Hmeichhe awmkhawm tih takah kan ham haih tlang hle bawk. Mapui, Mapui, enge ni ta? tia kan nurse duty puiin a va zawh chuan Mapuia chuan, Nau nei thar nu kha thla phang lutukin a au ruai ruai a, in hre ve em? a lo ti nih chu. Keini la mu miah lo kan ni a, chutiang au an awm lo, i mang chhia nih chu, Ka ti mai a. Mahse Mapuia mitmengah chuan hlauhna awmin eng emaw awm tih ka hria. Kei pawh chu ka ngaih a tha thei tawh lo. Duty dang chu ko vatin, Kan naute nu kha maternity ward ah awm en vat teh u, ka ti tuar a. Rang takin kan duty pahnih leh Mapuia chun tlan lut nghal a. Chuta naute nu lo awm dan an va hmuh chuan a rang a rangin min ko nghal a. Uat chhung ka lut chiah chu ka thil hmuh chuan min va bar a khaih tak em. Naute nu chu khumah lo thuin a lo su nghauh nghauh mai a. A siran pa leh naute lo la muhil mek chu kaihthawh ka tum a. Mak tak maiin naute leh pa muhil chun tho thei hauh lo. Kei chuan damlo dang riahpuitu mipa ho chun tanpuina ka ngen ta ngawt a. Naute nu lah chu meng var deuh pap a, a su lauh lauh mai a. Kawih mut kan tum a, mak tak maiin a chak em em mai a. Chutia kan inbuaipui lai chuan naute nu chuan fi em em hian, Naute khan la tur a ni lo, khang ramhuai sual ho khan a rawn ti ta nih chu. Keini ho chu mak tiin kan inenkual ralh ralh a. Chutah kan zinga pa upa tawh lam a tunu damlo awmpuitu chuan, E khai ka fanu, i ngah ngen laksak ang che, i kiangah kan awm reng alawm hahdam takin mu leh tawh rawh le, zaidam tak chuan a han ti a. Naute nu pawh chu hma lam ai chuan a zia tan tawh a, a zawi deuh hnawk a, a mu ve leh thei mai a. Chutia mu leh chu kan thaw deuh huai hlawm a ni. Tichuan a BP te chu kan han check zung zung a, rei vak lo kan awm tlanpui hnu chuan a muhil tui ve leh tawh tur a ngaiin kan chhuahsan ta ri ni. Chutia naute nu kan chhuahsan, minute nga pawl a liam lovang tihah chuan uat atang chuan naute tap ri kan hre ta. Kei leh duty pakhat chu uat lam pan chuan kan tlan lut leh vat a. Heta kan tlan luh leh vatna chhan chu a pa kha mut ngheh em avangin naute buaipui tuma lut kan ni. Uat kan lut chu mak tak maiin naute chu a pa chuan khum leh khum inkar awlah chuan pawmin a lo awi rat rat a nih chu. Kan thian dun chuan mak kan tiin kan inmelh dun chiang khawp mai. A hma lawkin khati khawp khan kaihthawh theih loh khawpin a mu nghet a, muhil tho hlim hmel pawh pu hauh lo. Tin, damlo dang awmpuia min lo hre ve tu thenkhat te pawh chuan mak ti hmel pu tak chuan min lo en ve bawk a. Kei chuan rang takin naute pa lam chu ka pan a, E khai khai tha maw? Nichin deuh mai khan in nu tha lo deuh a. Kaih harh che tuma kan han sawi ngial che pawhin i harh chhuak thei miah lo va, kan mang tih ang hman ṭhel alawm. Tunah lah hei i harh tha tawh fu mai si. Ka sawi zo hman lo. Engtin a? Kan nu tha lo thu ti tia law? A ti a, an nu khuma mu mek bulah chuan a thu a, a sam a chul a. A va zia lo ve, ka muhil tih reng reng ka hre lo. Tunah enge dinhmun? Bawihte, lo harh tawh ta che, Bawihtei pawn a mamawh tawh che sin. Inhnit hlawp hlawp pah chuan a han ti a. Ka thiannu chuan naute chu laksak pahin, E khai, inti pachang ta che, in nu hi tha leh em em dawn alawm. A nau nei thisen hloh nena chau deuh a nih hi. Damdawi te kan khai reng a, a lo harh vat mai ang. Tiang thil hi chu thleng chawk a, kan tawng hnem tawh alawm. Tin in nu hian natna dang a nei lova, hlauhthawn tur a awm lo ve. Tunah rih chuan naute hian a mamawh che a, nang tali pachan a ngai dawn a nia. Tih chuan a han tawng thlamuan bawrh bawrh a. Ka pi, engtin chiah nge kan nu chu awm a? Naute pa zawhna chu chhan a van hrehawm em? A, engtin awm rih lo ve. A rawn harh dawn emaw kan ti a, thawm a rawn nei a. Mahse kan mut that tir leh a, kha, tui takin a mu a, tikhan mut hahdam tir kha tha ber, tiin ka thiannu chuan a lo chhang thuai a. A nihna takah chuan hmeichhia hian nau an neih hlim hian an thisen hloh nen an chau a nih pawhin mutthilh tir loh hram hi kan duh dan a ni a, an taksa chau viau mahse a khat tawk a kaih harh hram hram tur tih hi kan inzirtirna pawh a ni. Mahse tuna kan naute nu dinhmunah erawh harh lo zui nghal kha a ni si a. Tin a dik a dik chuan keini pawh kan ngaih a tha viau lo, mahse tun dinhmunah chuan tih theih kan nei tlem si. Tichuan naute chu kan pe let a, Doctor lo kal hunah kan lo kal leh dawn nia tih chuan uat chu kan chhuahsan leh rih a. Darkar chanve vel hnuah chuan doctor pawh chu lo thleng ve a, uat te fang zung zung a. Uat round zawh chuan duty room lamah thingpui te kan in ho va. A hma lama kan thil tawn leh a awm dan te doctor kan han hrilh chuan Naute nu saw ni hnih khat vel kan enkawl a ngai dawn a nih hmel. A BP lo check reng ula, naktuk zing dar kua thisen lo la ula, HB check a ngai dawn a, chumi result a zir chuan thisen leh iron pawh pek a ngai mai thei. Engpawh ni se in lamah thil tih tur tul a tam sia ka haw san phawt ang che u, mi pi check kha in lo ti reng dawn nia, tiin min haw san leh ta ri ni. Kan naute nu chuan rin ai takin hma sawn harin a taksa chu chau hle mai a, chuti chung chunga han in discharge ngawt thu awm suh. Naute hnute pe peih pawh a awm hleih theih lo avang chuan a awmpuitu an pa pawh chu hah thin hle mai a, a chhungte dang rawn thlaktu lah chu han riah leh nilenpui hlei thei chi an ni thin bawk si lo. Keini duty ho la tir lama ka sawi tawh angin mumal lo taka duty shift leh arrange kan ni bawk nen tin sawi tawh angin hetih hun lai vel hian ruahtui a tla reng bawk si. Damlo kan neih ho lan dinhmun enin kha tih lai khan discharge kan nei tam lo hle ka tih tawh kha. Naute leh nu chu zan hnih tha kan enkawl ta. A zan thumna chiah hi ni. Kha ka duty zana ka thil tawn, a hun lai ka hlauh tun hnua ka thin tirim em em tu ni ta chu ni. Casualty lam atanga duty room panna corridor ah hian room pahnih, labour room leh operation theatre a awm a, chumi dawt chu keini duty ho awmna chu ni. Chutia duty room ka pan mek, labour room zawn ka thlen chuan room chhung atang chuan nuchang room ri na tuar ri lo ri thut mai a. Ka han ding det a, nau nei tur an awm a nih ka ring mai a, han hlauhna chang pawh ka hre lo. Mahse ka han ngaihtuah a, Gaini lam ka ni a, nau nei tur admit emaw deliver tur awm se hre hmasa tur ka ni. Enge awmzia ni ta? Duty dangte hian emergency nei a ni lo maw? Min lo ko hman lo pawh a ni thei. Chu chu thil thleng chawk a ni. Raipua thenkhat hi chu damdawiin an panna kawnga nau cheh mai te pawh tam tak an awm a. Hetianga kalkawnga nau nei ho hi chu hmanhmawh taka labour room luhpuia an hliam thui tih hmanhmawh ngaih avangin doctor emaw in-charge emaw koh hman a ni tawh thin lo. Tunah pawh hian chutiang thil chu ni mai thei tiin ka tum lam chu ka pan leh mai a. Duty room ka thleng chu ka duty pui leh labour ward ward boy ho chu thingpui in pahin an lo nui dar dar bawk si. Mak tih leh phawk tak chuan, Enge awmzia? Nau neihna room ah nau nei an awm a ni lawm ni? Nangni la in lo awm kim thap bawk nen enge thil awmzia? Tunge nau nei saw? Engtik a lo lut nge? Tunge deliver? Ka ti deuh nghal bawrh bawrh a. Anni ho lah chuan kei aia mak tih hmel zawk chuan min lo thlir thap mai. Chutah duty pakhat chuan, Tumah nau nei tur admit emaw emergency case kan nei lo, enge awmzia chutia nau nei chungchang i rawn sawi? a ti ta a. Kei chu hmanhmawh taka tlan chhuakin nau neihna room lam chu ka pan vat a, kawngkhar bulah chuan ngawi rengin ka ding a. Chutih lai chuan ka duty pui te pawh chuan min lo zawm ve thuai a. Minute thum vel kan din hnu chuan room chhung atang chuan nausen pianghlim tap ri ni awm tak a lo ri chhuak ta. Kei chuan ka hmeh en on leh kawngkhar hawn chu ka rual a, room light on na switch lam chu ka pan a, ka han on a. Mahse mak tak maiin engmah kan hmu lo a, tum an awm hek lo. Keini ho chu kan in en hrek hrek hlawm a, hlauhna chuan min ṭham ṭan a, ka tiril chu khur deuh der der tawh. Midang ho pawh hlauhna in a tuam tih chu mitmeng aṭang chuan a lang a ni. Minute tam pawh kan awm hma chuan light pawh off tawh lem lo chuan kan chhuahsan ta a ni. Duty room ah chuan kan thil hriat te chu kan han sawi khawm nak nak a, mahnia uat pan ngam pawh kha mizan kha chuan kan awm lo. Chutah nurse pakhat chu hriat chhuah thut nei ni awm tak chuan a ding hluai a, Naute nu kha a rawn ti chhuak a. Keini ho pawh chu inhrilhfiah leh chuan ngai lo chuan, Ni maw? kan ti he haw hlawm a, naute nu awmna lam chu kan pan nghal thuai hlawm a. Ka han sawi zau leh lawk ang a, hetia naute nu tia kan inhriat thiam tlanna chhan em em chu a tir lama kan sawi tak naute nu tawngvai leh awm dan leh labour room a hemi zana thil thleng kha kan hmeh bel tlang tihna a nih chu. Naute nu awmna room kan thleng chu mak tak a ni. Damlo awm ve dangte pawh chuan khuma inbeng kang meuhin naute nu lam chu hawiin an lo thlir thap a. Chuta thil thleng chu naute nu a hma ni hnih chhung chau lutuk mai leh harh hlei thei lo khan a naute chu pawmin hnute pein khum bula awiin a lo zai ret ret a nih chu mawle. An pa chuan hmanhmawh taka keini ho min lo pan pah chuan, Ka pi kan va lawm em? Zanin dar sarih leh chanve pelh khan kan nu hi lo tawng chhuakin naute kha hnute ka lo peng e min ti a. Kei chuan, Bawi, a ngai rih lo, mu mai mai rawi chauh em kha? Ka ti a kan nu lah hian, E, ka tha lutuk alawm, tih pah chuan khum atangin a rawn chhuk a, kei chuan ka lo kuah vat a. Bawi, i chau ang mu mai mai rawh, ka tih pawhin, Kaih ka ngai lo, ka va inthiar ange. Tiin zung turin a kal ta vu vu mai a, ka lawm bawk si, mak ka ti bawk si. In room lamah ka lo kal a, mahse nangni ho lah nau neihna room a in lo awm vek si. Nau nei an awm a nih dawn hi, tiin ka lo ti buai duh lo cheu nih kha, a ti nih chu. Kei chuan, A nih chu mawle, nau nei chun awm lova thil dang pawimawh kan ti ho lawk a. Engpawh ni se, Pathian thil tih theih zia in nu chunga lo lang a nih hi. Pathian hnenah lawmthu sawi la, keini pawhin kan lawmpui lutuk che nia, ka han ti luam a. Mahse sawi tu nu ngei pawh kha ka hmelah khan lawmna aiin mak tihna ka kianga awm te khan an hmu ngei ang. Tichuan naute nu bulah chuan ka va thu a, ani pawh chuan min lo nuih seng pah chuan ka lawm lutuk theihtawp ka tan in chhuah a, min enkawl lai khan engmah ka hre lova, mahse hei Pathian leh in min enkawlna zarah ka tha chhuak leh nih hi tiin lawmthu te han sawi a. Kei chuan, Ka pi, i tha viau tawh na mut hahdam ila mamawh a, naute pawh hi mutpui zawk la. Nakinah doctor in i dinhmun te rawn chian cheng a, i BP te kan rawn check leh dawn nia. Tun dinhmunah chuan i mut hahdam hrih hi pawimawh aw. Ka han ti a, naute nu pawh chuan thu awi tak chuan a nau pawm lai chu khum a mut remin ani pawh chu mu ve ta a. Naute nu BP te kan han check zawh hnu chuan keini ho pawh chu kan duty room lam kan pan ta a. Kan thil hmuh leh hriat te chu mak tiin kan sawi zui nghal bawrh bawrh hlawm a. Mak ka tih tak em em chu naute pa in naute nu harh a tih hun dar sarih leh chanve pelh kha casualty atanga duty room ka pan a, nau neihna room atanga thawm ka hriat hun chiah kha a ni. Tin kan vaia duty room kawngkhar bul atanga room chhunga naute tap thawm kan hriat leh naute nu in naute tap hnute pek hun kha inang leh chiah bawk. Nau nei tawh ho uat, Gaini uat leh nau neihna room inkarah hian keini ho room a awm ve leh a. An uat atanga naute leh a nu thawm thang khawk kha nau neihna room a ri ti dawn ila, chuti nih chuan keini duty ho room kha hnaihtu zawk kan ni si a, thil mak ve tak chu ni. Naute nu khan naute neih khan nau neihna room ah khan la awmin Nausen a lo pian khan harh ta lovin a thla cham zui ta mai em ni ang tih te chu ka ngaihtuah neuh neuh thin. Eng pawh chu ni se ngaithlatu duh tak, he thil tawngtute hi kan la dam kim a. Pi Lawmkimi he thu ziaktu tih loh hi chu kan thil tawnna hmun hi thup zawk tha ka tih vangin ka tarlang ta lo mai a. Hman deuha ka sawi tawh ang khan hetiang thil tawn tur hi chu a khat tawk hian a lo awm ngei a ni. Keini ang ho hnathawhna ngei pawh hian kei chang lo pawhin eng emaw thla hrang ram huai han tih chawt tur ni lem lo, ngaihbel tur ang chi thil hi tawng kan awm leh nawk hlawm a. Han sawi chhuah te rem vek thin lo avang leh kan hna zahawmna thleng a ti bawrh bang thei a ni vangin sawi loh hi him zawk thin. Tuna ka han tarlan pawh hi khatih lai huna mite kha chuan in hrethiam ang. Mahse thla hrang ram huai a ni e ka ti thei hauh lo, a makna leh eng emaw tak ni ve maia ka ngaih avangin ka han ziak a ni e. Ka lawm e.